Chibai vekula tun truma chuan Mizoram ena April ni som sang ni som ni pathuma state award kan don innovator thiam takla bon tak mai Mizoram kan kol pu chuan moya call siam la du making machine an te chumi chu kan thlir ho don ani he Mizoram tan state award kan dong hlo mai hetiang mi Mizoram kan kol hi kan vanai kan chuang le ni ti han soima sa ni sel ti chuan president of India pi murmui hian 11 biennial national grassroots innovation and outstanding traditional knowledge award the NIF chu April ni som thotan ni sang ni som ni pathum khan Rashtrapati Bhavan cultural center nge ni nei puya hemi role hian tuna kan sei tur festival of innovation and entrepreneurship fine ti sang ni som ni pathum chu hemi Rashtrapati Bhavan cultural center lo tar bul sport ground a hian nei ngalani ya chu tuna kan sei tu la kan an tur hi ne pu chuan moya tenen hian in WhatsApp group khata zo fa ku chuak te hemi group a hen kanom hawa chumi anga ne a video oi kan an du ta ken ten chumi a khol a chu aron da chu chu ke na nga ne long ho ve du ta kanom ta ken tin YouTube lo akaron da chu sak don ne ya anga ne than khatan chu na ho kan ti me thema ra se he tiang mi thluk tha mi jawr ma kan ne hi kan lom pin kan chuanga ti kha kan sui ma sa ni sa ti chuanin he competition hi April som pathum sang ne som ne pathum thengo turan ya ti chuan India ram hun sang atang innovator kan ti chuan thil thar siam chuak tu mo thil thar dong chuak tu khatiang mi thluk tha ho kha mi zate lang kal khom ani chumo ti chuan in Mizoram rang atang po hian in khol paruk thlan bik le asiam tu ten tela category sanga loman siam ani ya ti chuan in kan soi tong han kum ni dana nei ani ya chuan in kan state ION tu na kan soyang khan ladu making machine ti hi pu chuan moi hianin dong hlo mai paisa fai hi kengtel nual boka ni ti kha kan soi ni sila pu chuan moi hi hawlong kholong le district omania kan chuan kan lompi mani ti kha kan soi ni se thanga dulana kina chip chel chokin nga ni I phone number te kan ya kan la hriat bel dua call siam dan chan chin te kan nga ni kan la zo tura nga chu ram changa nga ni a phone number te kan ne kan len phone tura nga la thanga ti jong khani phone me ro se o a chan chin thar sia tu amang je jangin chu ran te ro kan ne chen holo atan khawi ve do sia kalo me